Aw hei tunah hianin ah Pi Rothangi kum 101 ni maw kha ah Mizoram aw Mizoram Chief Minister hmasa ber Pu Chaw chhunga nupui kha a ni a, hei ah a lo nula khawp mai a kan rin aiin tin hei a beng te pawh a la tha a, eng emaw tun ah IMC inthlan chungchangah hian tawi te a comment kan ngaithla zawk dawn a ni. Hei vawiin ni thlengin Pathianin min hruai thleng a, kum 101 na ka hmang mek a, Pathian chungah ka lawm em em a ni. Vawiin ni hi hei AMC maw kha AMC. Inhlan te kan lo thleng leh ta a, hma khawchang ata keini kan pa hnungzui hi kan ni a, tin kan Chief Minister hi kan bula awm a PA thin a nia. A ni a awm loh hnuah pawh a ni kaihhruaina hnuaiah hian kan awm zel a, vawiin thlengin zpm ah hei mipuiin chief minister hial an lo hlangkai hi kan lawm a, ah a hnung hi kan zui zel a ni, zpm ah hian kan la awm zel a ni. Aw hei tunah hianin ah dawrpuiah kan awm a Pi Nghak Liani Pu Lalrinliana mla hlui Mizoram mla hlui Pu Lalrinliana nupui a ni a ani hi kum 101 a pum tawh a kum 102 na a kal mek tawh a hei tun tum IMC inthlanah hian vote thlak voter zingah a upa ber hial mai ngem aw kan tia chu chu eng emaw ka pi hian hei sawi duh te pawh neih kan ring a eng emaw a sawi duh ang ang kha han sawi ve teh se. Pathian kawnghaih nei ka dawng nasa khawp a, ka kum te heti zat ni tawh mahsela ka la eiin ka la in thei a, a hrehawmna lutuk ngawih ngawih te nei lovin Pathianin min la siam te hi ka lawm em em a ni. Amaherawhchu dam hi a chhan pawh awmin ka hre tawh lo, ka thlahlel tawh vak lo ni dik chiahin Lalpa hnena kal tawh hi ka chak a, mahse ka thu a ni si lo a, a thu thu a ni a, a thu awih hi ka tih tur a ni, chu chu ti thei tur erawh chuan min pui turin min lirpui ula lo Pathian chawi mawi thei a awm zel turin min lirpui rawh u. Kei chu sarkar a ka rin te chu ka sarkar zalen pawl kan tih hi tuna Congress hi niin ka hria a chuvangin tun hma atanga Congress zalen pawl inti thin kan ni a kan pa tangin Thahnem hi a ngai em em a, chuvangin kei chu lehkha thiam pawh ka ni lo a, politics pawh ka thiam hek lo a, kan pa pawlah khan ka nghet bur ringawt mai a ni.